Chỉ bay ule, tuôn trùm chu thu ma kan nei ve lok te ang. Arsi thon thu, pu James dau khu ma zia kan ngai thadona. Kho ming le mun ming te, mishing ming te chen hian, ti dikim hi ahar ema. Thei top cho in mi thiam zok te po kan ron kwal ve a. Ma se chu ti chungpon ka ti dikim thei thlot big lawani. A big takin kho ming le mun ming te han soi dik lo phei hi chuan. A kho nei tu te ta na huat thala om em thina ni. Chu wangin ka thon thu chiar to te le, kala chiar le zel tura te po. Ka ti dik lo zong zonga thu pha ka choye. Ka ti dik lo te chu komen na a min ron shi zel turin ka ngen non le du bok chewani. Pathian zara Adam hawila. Thei top ka ron chwa zel anga. Min lo support zel don ya o. Publisher thu khachang hi kan chiar masa ange. Mizo pi le pu te khan arsi te khi an lo en ngunin an lo chik ve em thina. A hu hawa om thin te. Om hun son ngai reng lo te. Achanga langa achanga bodai te a omani ti an lo she ve vek maya. En tlang emo. En hlat na emo ang chi man ro eng ma an nei si lo. Ma se om hun son ngai lo mar arsi chu. Arsi bor khat zang khwa an ti chuan a hel thin ti te po an sia a. Tin arsi hlom khat siruk an ti mai chu. Lan chang le bodai chang ti anei ve ti an she ve tlat maya. Thlipui eng bere mo alo tle chin a bodai thin ti te po an lo she kiu kiawa. Chu wangin chu thlipui chu siruk la thi an ti maya. Arsilian tak pahni inzui ni om tak le achang chuan indi thin ni an siat. Chong moi le sang chuan an ti te po an lo chin chia ve vek ani. Chung arsi te chu ming an nei tira. An nei tir na chan le wang te po a thon thu ang rengin an nei nual boka. Chung te be chan chuan James dau khu ma hian arsi thon thu ngai nom takina phwa khom ta ani. Arsi thon thu ziak tu James dau khu ma. Pakhat na. Bervakona koloya athi. Kiang ro ka choni na he mangche. Leng hlim lai ani a. Zazing te na chuan pathloi ti ti ko tla nga tlangwal ho chu an dak farmaya. Zazing i chuan do thleng khumpui lam hnai hret a thu hian la a kai ham maya. Akhat tok hian a in leng te vaibel chuan kai tur meiling mamo an om le om lo chu amel kwal ringa. Chu pathloi ti ti nui zat thlak la ya chuan an nui le dar thina. Zazing i po chu anui za emo zalawe mo amoi tok chau hian anuya. Anui pa chuan a in leng te chu an lom na tok tur chawin amel kwal kim ngal thina. Chuti lai chuan tlangwal pakhat hi alo luta. Zingi in vok chu chuan a kang ani lo mo ti pa in thut hmun a rem ngala. Zazing i chuan ani tak mo i soi vele kei po arim ka sia ati a. Me dai dewa chem thei chuan a han hot vela. Chu tlangwal lo lut thar chu ro shima ani a. Alo lut lai dewa wangin vok chu bel hun na kya nga a thu a. Zazing i chuan meilum han nai vero ati po chuan a tlom ngai awangin meilum nai chu atum chuang lo. Chuta zazing i chuan vok chu bel chu suana du awangin a hun na lam tur te chu asiam rem ma sa phota. Tlangwal pakhat sei ku nga an ti chuan a suan thlak puya. Chu tlangwal uang thuang thei tak le khokhat lal mi thafa pa nga ngani awangin a thaw veng deuh renga. Chutia zazing i vok chu bel a suan thlak pui lai chuan ro shima chuan a lo dip deuh nge ni. Chu tlangwal chuan ro shima chu. Kiang ro ka choni na he mangche a han ti kher boka. Chuta ro shima chuan. I mi han tong khum du dan chu. Zu a rali thatti kan hai nem. Kan soi du lo mai po a. Nang ni ang pu teral tha sa ma ni tha anga kaltir thei pu kan nei ve alom. Nang a lian chon po tluk lo vir vek chon te chu. Ka du zat ka ton theyang chu a han ti ve khau maya. Sei ku nga chu aling ta phut maya. Ro shim. Chu ti kher chuan min ti su. Ti tak ma chuan chong mo tlangwala hian tunge min phatur om cheu. Nangaral te shok thak pakhatin mo chutia min han tong khum chu. I du ka du ati ta bor maya. Ro shima chuan. I du ta veng. Nang ni angkor chemau la lu sei sa phun te chuan chu ai na sa po induang chu ati ve ta ka. Chuta sei ku nga thinrim chuan thingfa ka lek. Ro shima la chuan pipe pupe ti lo chuan a en maya. Pathloi khan. Khai ku nga atoke. Chutia nula ina tlangwala pumpa in hniala hun lo. Chi le kwang lam lama te chuan in la in chui ta le ngala. Ti pa chuan sei ku nga thingfa ken lai chu a chu saka. Khum ai hnuaya chuan a da ta a. Pathloi chuan ti dang soi san pa chuan zazing i tluang shui chu a cha puya. A shwal sok maya. A tluang shui hlui chu ala a rabza a chuan a banga. He tluang shui hi amu zo che a ka hongang ti pa in meiling chuan a dep mut khuwang vanga. Ro shima chuan sei ku nga na. Kiang ro ka choni na he mangche a han ti kher chu angai thiam lovin. Ariru a ka ple maya.
Ain hmu sit thlakin za po azaka. Aril ru tak chuan engtika emo ramu thun te se. Ralu ka hon lawale ti chuan angai tu arau rau maya. Lian po chunwa mati tak meu lo awangin alut nunung berma ani se. Zingi kei chu ka lo vachin te ang ti pa chuan a thova a hota a. Chuta tang chuan ramu thun rem chang chu amel taran maya. Arukin fun puya erta deuh sau sau reng maya. Khuang choi thlafang lo de a. Pile pu atanga an lo chin chia to angin. Thade chawkam sir veilam hnaya chuan arsia deva maya. Chu upa tual mei chem ai ding khomin an hmu chuan. Khi thlain milu a khai lom le. Ramu tava han hun ve. Kan ral te ho po hian an hmu ve chok om si a. Ral ven ngun tur ani hi an ti a. Chutia thade chawkam sir veilam panga arsia om chuan. Ramut hun chabera an ngai kum khwa thau thin ani awangin an ramut don po in an khwa chu ral kai chin chuan an chwa san vek ngai hek lo. Chutia ramut hun tha alo thlen ta ka wang chuan ro shima chuan ramut chu achak em maya. Nakina chuan hun rem chang alo om ta a. Ma se an lalpa chuan ral puye tho aphal lova. Rol rala chwa chau aphal ta ka wangin rol rala ramutur chuan ro shima le achian dang pali an thok chwa ka. An chwa tuk chuan an du thu sa mangein bong pui chu. Kho chunga tangaram lampan hian a thok sham lau mai le nga la. Chu pi le pu atanga an lo du thu sa mani si nen. Ti chuan hlo tin in ring tak le phur tak chuan an kal ta zela. Thahwal na. Thing far zan ani a. Puinam khonula le tlangwal chu an phur em a. Khuang choi pa ina chuan shan den bel puya in hung tlar dul maya. Chhuat dung anula le tlangwal in epin an thu a. Chong chen zayan sa a. An zinga tlangwal pakhat chuan. Konge lakan shilve te ang. Chong tin tua chung chon puidam sila. Tlangwalam zir voa da mangche a hanti lau maya. Chuta anula le tlangwal chu an zai ta dup maya. Zanarei tola an him tial boka. Ma se an zinga tlangwal pakhat koloya chu enga tikheremoni. A him ve thei tak lova. Mi te angin han zain han lam ve bok thin ma se. Chungril takamol tu om tlata ain siya na chuan anun chu atinguin. Ingi mo tak hi ati a alim tak thei lo. Atu khwa chu alo vara se chunni alo thleng ta a. Mi te chu an hlim em maya. Koloya ero chu tiang ni fashana po chuan a hlim thei reng lova. Se chunni chuan khwal lam sawa khuang choi pa pu te wale wang ho chuan thing an ron dim ta a. Lam ma shwai chu sarwak ti a in chein. Kha keima ni. Kan lam man sialin min sel ula. Kan lam mana chong puan min hlan u aron ti lau lova. Thingdim ho lam chu akhono tin an lo thlir thup maya. Khuang choi nu chuan thingdim ma shwai chu puanin alo voma. Chu ti lai chuan koloya phuinam khotlangwal mel tha le an khuang choi pa fanu ro chong pui chu. An kot kai ding in lam chu an lo thlir du na. Ro chong pui chuan. Enga tinge moni. Tun tum ka pa khuang choi hi phur pui lo ria wing ka sia. Nidang ihmeli ang tat lo ati a. Koloya chuan. Kalim lo leinem. Nidang ber aing kalimasin. Ama ero chu engtia moni. Nang nian hian in chen tur ang riak hian ka suang tu a ati lai chuan thingdim ma shwai chuan. Kha keima ni. Ma ni lulam kan ni nga ye a hanti a. Chu chuan koloya thinlung chu maktak mai hian aron chong zok maya. Chung te chuan nga ye ti thalo zual ta deuh le nga la. Tlai alo ni a. Khuang choi nu le pa le an chung te le an tu le fa te chu khuang hlang an chuanga. Muala chuan an zona. Khuang choi pa chuan aro nei mi pui in chu tur a thil vor chu an in chu mura. Koloya chuan rala tang chuan chu ve zai reng re lo hian alo thlir reng maya. Ro chong pui hi nula mel thata ka soi tur chu ni lem ma su se. An ma ni an lo mi tha in ama alo fel rewa. Achunga tlang mi tarwal hle a. Koloya po chuan aruk tak chuan anula mel du le an phuinam khozano ta alung ti oi berani a. Ro chong pui po chuan amit me atang chuan koloya ril ru chu a hai bik lo. Ma se chu ti lai nula le tlangwal chu heti konga hian an film khur em awangin. Atu ve po chuan tong kam mor chete ma in an la in mu chuang lo. Chutia koloya ril ru anom thei zan lo ta ka tang chuan. Ro chong pui na lunga ti len chu azwal le ta nga la. Ama tlangwal zak zuma lo ni si nen arukin atuar tran ta hle maya. Zan kha chu thade tira eng rai maya. Chu tha eng lom chuan no pang ho chu an tual chaya. A then an in len thu la. A then sakei le ma te changin an chiao chel chu la.
Chumi zan kher chuan koloi chu aril ruan nuam lovin engemaw hian huak tlat jangin a hria a. Khulaya hanwa chu a. Ro chongpui te ina nge ya len po in alunga ina chu azwal deuh hian a hretlat mai si a. Ro chongpui mel du omna le ngai omna zong te chu. Atan chuan lunga ina bel cha tu le tuar hre om thlon ni a hriat zawk tlat awangin. Atan khoi mun ma anuam tak theilo. Chumi zan chuan khoi ma anuam ati thei tak lo awangin hona mut mai adu ta zawka. Zolbu ka chuan tu ma mu po an lo la om ve lova. Ama chawin chhuat laya chuan a tlubal maya. Ma se amut chuak ina zem theimol boxi lo. Angai tu ana chuan kiltina dablora. Amalam hun local zel turte chu a chelam zong hlir ina don lok lo theitlat lo maya. Muthil tuma aswang tu ana thunu na tumngyal po in a har tol maya. Nakina chuan a thian teleng po an lo hota a. A thian pa akom ngai ber suak puyanen chuan an muduna. Koloi chuan a ngai that lo tlat thu chu a thian pa chu a hrilve a. Ma se a thian pa suak puya chuan. Chutiang thil a chelama don neu hi zongin mishing in ngai tu alung ngai ol tak renga sin. Kan chia theina le kan van duai theina hi a ol sam ema. Chuti zonga in ngai tu atura ni ngai love. Zani ni leng na nge ti ina zot nga la. Koloi chuan leng lo ka len tha tho mang lova. Chua chapa vo in ka ha ema kamuta mai. Ma se kamuta chuak le mang si lova ati a. Suak puya chuan. Ngoi te kan thudang lai chuan. Kan upa te po in rammutan rel tak a. Rammutun chani an siya ta wangin kal chuan rel thuai ka ringe. Naktuk po hian raldai thom thatturan ti ka ring ati a. Chutia rammut thua thian pa ina han soita ka phei chuan koloi chu angai thalo zual deuh maya. Muhil thei chuang lo chuan a meng tarenga. Khovar lam chuan a han thing seka. Amu manga chuan mang thalo deuh maya han mang le ta nga la. Amanga chuan pondum sin hian hlim em main alo lam chiam maya. Alam lai chuan tharal lam tlatur hi amule nga la. A har zok maya. Muhil le ta chuang lo chuan khua angak varta a. Atuk an ho chu apa chuan rammutan rel thluk thu alo shilvara. Koloi chuan apa hne na. Kapa chutia rammut ti an rel deuh phei chuan kalve lo thei ka ni don si lova. Ma se tun tum kher chu eng ka tia moni. Ka ngai tha thei hau lo maya ti ina chanchin le amu mang chu a shil ta veka. Apa chuan chutia ni chuan in siam sok la. Sairu mai pu te i thla zu hwal tir ta che. Hei rammuwa chua kan tum nai mai don si a. Zan khat chau izuriak don nia ti ina tir ta a. Koloi kal tur chuan ro chongpui kha atlo a. Puan ta tumina lo thung me ka. Ro chongpui chuan koloi a mu ve le chuan. Oi kalom lutuk. Ni zan kamanga kalom mu chia. Shil thuai che ka chak lutuka. Tun ma ai hlim no na kha ihlim na ai sar tur ani ka ring tlat alo ti chu la. Koloi chu a thu a. Ro chongpui chuan tuibur the pa chuan. Ni zan kamang chu e. In lo ram mu a ra li lo thata. Hlim em mai hian kan lo mua lam tlut maya ati a. Ma se koloi an chung te chu a chelam vekina dona. Angai that lo awanga apu te thlahwal tir tura kala tum thu chu a shila. Ro chongpui chuan. Chutia kali tum chuan hei ka chung te po tu ma an om lo na a. Tui choi pa in ka lokal ve ange ati a. Tui choi tur chuan a chuak ve le ta zoka. Kong tuan chuan hlim takin an ti du na. Chumini kher chuan koloi chu a hlim hle maya. Tui khurpel rok chuan an kal du na. Ro chongpui hne na chuan tun ma kha zonga soya chak em chin ma se a soi ngam lo. Ama ngai thu zong chu thin thol hok khopina shil ta lenga. Tin tha azu khwal tir zo a rammutura chu atum ve thu le. Adu ve phot chuan ro chongpui chu ne du thu lam chuan a soi fai veka. Ro chongpui po chuan engma hnial lo thu le apa te dil tura adu zia a shil boka. Ti chuan ril rungai thatak chuan anom dun chanta a. Hun rei lo te thang tura kal tur ma ni se. Mga ina thu hun rei takan lo re be to an soi po ta ka wang chuan an in thlak hlel na chu azwal kai hle maya. Makal tur po chu atu ve po chuan. Hun rei tak in muli ngai bar to lo tura in chen tur ang shima anin ngaya. An kho haril rudun hle a. Chutia in thlahlel taka anin chen nu. Koi khat po aliam ma chuan ro chongpui chuan. Thu soi du poi mo tak soi theng hil nei tlat thiana in sia a. Za po soi thei lo le don chang ta lo chuan atlan kir le a. Koloi chu a le ta a. Thui la kal man lo awangin a phathwaya.
ro chong pui chu koloya kaukia chuan a han uainol maya heti hian ati a I e ke chu hei min hriat angin nula ka ni a ma se ni chin loka tangkha ni ta a ka inda nget tatlata ilo hole huna po rammu inemo min wa bo san le mai do nemo ani anga iom lo chunga nang ma ka lo hria jeng nan che enge kan pahnia in ngai hruina thaber ni ang ti ina zot ta chot maya koloya chuan zan khwa alo thimanga englai ma akhowar ma a herliam ve ngai lo wana arsi mu anga chu chuan ka her san don lo che ti a hria ti reng nan che I mu apiang in min lo hre thin don nia ti a acha zo chuan puti khwa a jing zuk zinila bo arin thla zu khwal tirila thlafam tur khwa a khammo e ti in hla a cham wang wanga ti chuan koloya chu aputi kholam sai rum pan chuan a kal ta wang wanga aputi khwa chu azu thlenga aputi chuan a thla chu an lo huala atuka chuan a hole ta a berwa palai chongmo tlangwal ro hrimali a thian te pahnih rammu chu an tumaru kher maya zazingi an rim zana sei kunga vok chu suanin hne so taka kyang ro ka chonin a hemang che ati kha hrengen mual lam theilo tur chuan hona tum hau lo chutia rol rala an chuak ta chu mar lam panin an kal zela phuinam khwa an thlenga ma se an khwa alen deuh awangin an thin rim chuan a letli an tuar lo an hlau awangin atlanga khote zok sai rum khwa chu rol rala be en tum ta zoka ti chuan mitlafa le rem chang melin an en thlataran maya nakina chuan tlangwal pakhat mel thatak khiril ro ha om tak hian a local ta nak naka chu tlangwal ma ani chawa local chu ro hrim chuan kong chhaka tangin a han zuana a kokia a han sa ta tlangwal chuan min nun ro kapa in indu za ta tlan sumane yang ati a ma se dam chi ani to lo awang chuan a sa thlum ta ngala alu chu an la a abop le lam chu a khu pa an tana hlotling in ti tak chuan an ho ta wang wanga hona tumnia koloya chu a hon tak lo awang chuan anu le pa chu an ngai tha thei ta hau lo maya ani ni chuan ro chong pui chuan puan awonga a khwa hi har em maya tin koloya nu le pa chu ngai tha cha lo ma se puti khwa azin ngang ani a voitam takalo zin to na ani awangin na tlang nel boka acham khotai ta ti ani an ring boka chutia khohar taka ro chong puin puan ta lai chuan anin bulwan theikunga chuan tleiber nu pa hilim em hian an ron in chai do na an sham chuan berwakona koloya thi ti than hian a hre tatlat maya angai chu a tha thei ta hau lova anu hne na chuan kanu sairum konga hian berwakona omem ti ina zot ta chot maya anu chuan ome engata nei ti ina zota ro chong pui chuan tun loka khan kan huana tleiber ron shamin berwakona koloya thi ti tlatin ka hria ati a anu chuan koloya chu sairum lama kal rengem ni ati a ro chong pui chuan kale nimin pia to kha na pu ti thlahwal tir turin akala lom ati a ki chuan koloya chanchin ngai ven tur le athil hria thil tur chuan ro chong pui chu koloya pate na chuan akal ta ngala anni po chu an ngai a tha thei hau lo maya thil chin chian turin sairum lama chuan an liam ta ngala ro chong pui po chuan dama mu le chu be se na renga nei tak lo awangin apuan thul khung akenga akal ve ta a sairum khothen ma berwakon chu an thlenga an hlau thonang nge in koloya churalin an thata lo ni in abop chu a khup chin an tana alu an laboka khoidang hian alo bom vat maya arwang chulung chetakin an hloma ro chong pui chuan apuan chuan atuama acha maya chumi zan chuan khwa hi athiang em maya koloya pati na chuan khohar hlasa in zu an khona ro chong pui chu in chunga aleng hlol lo maya a om ngai na shelo chu awan roi maya chu zan thiang le khohar taka chuan arsi sangtam takti chuan lusun khohar le chwai le chuan po nei chuang lovin an wang lai chu leilung pian tirata kha an lamang me ka ma se lei mihring te ro chu voi khat vul lai chen to chu chatua na vulnon le ngai to lo turin mual an liam le si thin ti adon neu chungin koloya cha angkhan van lam chu athira nakina chuan longmi te kong dika hruai tu mar ar si hril tu zang khwa upa ten tlongra la kai lo an lo ti kum khwa thin le khowar ma a thanglam kol kila in herbo ve ngai lo chuan amita labing tanal maya chu arsi pasari chatuana an fuk mundang lam thei ngai lo chu
Koloi tan chuan a lungphun le a hriat reng na zan horopatan. Alo cha lok ang ngein ro chong pui chuan anem het ta a. Chuta tang chuan zang khua hi koloi ati kum khua alo ni ta ani.